tlangwala po chu sorry nen hun mangdun ma se sorry laka chuan aril ru apethei thlot lo ani ber mai ti chuan a in lama hole in ji hian chu a classmate hlui bula chuan hruai atum ta a tharau pani chu hun nuam tak mang tur ati in sinan chuan ji hian chu khovela tanga an tiam chin rampan turin a som ta a ma se ji hian chuan alo hmang ai ve lo awang chuan atan khovel pona kal chu ti ngei na a om lawani tlangwala chuan chutia tharau pani te akal san mai chu a in chhir em a man mo taka vakir le in sinana kalna tur hmuna akal tur mek chu awa hmua ti chuan ji hian chuan akal san ve mayang ti a hlau hle ma se a tharau ngai nat em chu alo la om thungani pona a chhuale hnu chuan ji hian chuan tlangwala chu han chain a hlo thon dan te chu a shila ma se tlangwala chu intipa taka omin na tam tak tho tur an la nei awang chawani thule a chan chin po chui chu an langai thu alo hril thunga ji hian chunga enge thleng ti hria tumin tharau lam hre thei pa chu awa mule ta a chupa chuan hypnosis manga ji hian chala spell belin ji hian chuan a hriat na tlema zong chu a nei let le ta a Asia dreng na chuan a thian thaber thina chungchang chuizuin private investigator pakhat chu awanang chinga chupa laka tang chuan thalak poimo tak tak a mu chuak bok a har chhuale hnu chuan tlangwala chu zui le in investigator pa omna hmuna chuan an vakala ma se office chu alo ruakin tuma hmu tur an lo om lova ti chuan an thil ti lai me ka tang chuan cholin an din lai chuan an taxi a no pang pakhat hi aron luta chu no pang chuan chu a chuan a taxi chuanin mi te du thu sam ati hlotling thei ti a hriat thu soin tlangwala chu a unau nu zonpui turin aron som hi aloni chu no pang chu mihring pa ngai ni ma se ji hian chu a hmu thei tlat maya ti chuan an pathum chuan dor hrang hranga te kalin no pang unau nu chu an zong ta a chuti lai mek chuan nurse sorry chuan male nurse pakhat kim jongan damdoi then khat a ro lai chu awa hmu fu a ti chuan rang takin doctor du chu awa shil ngal doctor chuan nurse dang te chu an kau khom ngala an damdo ina damlo omdan zi anala tura shilin an han en hawa ti chuan an damdo ina nurse kim aron tho hnuwa mithi an nga sot zi an hre chuak ta ni thangkamin an male nurse in damdoi aro lai chu an record fu thei ta a tlangwala te ron lang la in meiche pol khat te nen an lo in hmu meka chung mi te chuan no pang u nau nu bota ga in chu an hria ani ome chung mi te soidan chuan ga in chuan heil chu dora a tho pui thina wangin anel berti an soya ti chuan heil chuan voi khat chu zana buaina a tok tur a tran pui to thu soin a thian dang te chuan engma soilo turin an lo ti thunga alan dan chuan chung mei chho chuan ga in chu an lo ti du da thin ba ka meizial ruturin an tir thin hi ania a hnuwa chuan heil chu tlangwala chuan va hmu le in a motora chuang turin a soma chutia motor a chuan lai chuan an thian zinga mi pakhat chuan lo hmu in engma soilo turin aron vo ngala chumi zan chuan tlangwala chu misual rol hian non nang chingin meiche ho zinga mi chuan soisa shep turin aroi hi alo ni a chuti anin ti boy lai chuan police ho chuan ron nang chingin a hun taka anwa in rol ve thei ta a tlangwala po chuan hliam te nau tuarin damdo ina akut chu an han enkol saka chumi zo chuan an mi bo chu an zon chhunzom le ngal mai bokani ma se police te chuan an mi bo zon mek phone chu zong hmu in mang thana thu alo ziak reng ti an ron shila ma se heil chu ron pen chuakin an hun kal to a chuan gain nen an ma ni ti du da tu te beile chu an tum alo ni ma se heil chu chungmi te chuan ron ti boin van doi thlak takin gain chu an that palta a an zinga ho tu ber chuan midang zong chu voin engma soi chuak lo tur le a soi chuak tu piang chu a tha ve don zel thu hian alo vawani ti chuan heil chuan tlangwal chu gain an da na hmuna chuan hruain van doi thlak takin tlangwala chu atlu sual pal hlo maya ma se ji hian chuan ron manin alo chel manani ti chuan an mi bo zon po chu wa hmu chuakin van nei thlak takin ala dam hlo maya damdo in lam chu an pan pui ngal damdo ina chuan gain tharau chu an zinga aron in larin ataksa an zon hmu awang chuan lom thu aron sila an zawai chuan chu nu chu athi to an ngaya ma se van nei thlak takin chu nula chu aron dam chuak le hlo mai a chung te chuan tlangwala bula chuan nasa takin lom thu an soisak mol mola damdo in lampo an lo boy ve mek bok nurse kim chu a hna atanga ban ni in
an doctor chu soi sak avatum hi alo ni a ma se midang chuan ron mu in nurse kim chuan chua mai lo chu ti theidang anei ta lo tlangwala le ji hian tep auto pa chuan an ho ve theita a hlim takin hun an hmang du na ji hian in thil khoi theina te anei an hriat awang chuan an hlim em em a an hriat lo lai chuan du'a in an lo in nei deuh te pawh niang ma se ji hian chuan social media account eng ma lo nei lovin a chan chin hmu tu reng reng alo om lova atuk zing alo ni chuan tlangwala chu police station a kalin thalak ngai bok chu awa hmule a police ho chuan soi she viau ma se anu le ji hian te chu in thian thata kan ni thu le cop taxi program an nei thu te le chung taxi te chuan police ho a phur kwal thin thuan lo shila alan dan chuan ji hian chu police officer alo ni chuti mek lai chuan male nurse pa po chu damno in avakal in doctor du chu awa bai chiam maya ti chuan abana awazai sakin security hoin an uma ma se an man talo ti chuan tlangwala chuan tharau lam chanchin hretak pa bok khapan le in tharau ho chuan thil khoi theina an nei le nei lo awazota chupa chuan thil thei ani lo thu le Thlaraute ne na hun man chu thil tha ani lo thu te le an kalna tur hmuna an kalwat lawani chuan tharau sual taka an chan thei thu hi alo shila police detective ho po chuan doctor du chu lo kom ve mekin nurse pa chuan engwanga bei nge ani arin ti te an lo zota doctor pa tan chuan chhana ol sam takani a chan po adam doi rulai amana wangani thu le an hospitala mithi an nga sot zia te alo shila ti chuan tlangwala po in api kholai na thok lai wa mu in ina ashruai ho a api chu tiang na thok to lo turin ati api ve thung ero chuan an lon lak te rul nan na tho angai thu alo shi let ve thunga ti chuan chuak le in ji hian in private detective a ma a awa thon to pa bok chu wa mu le in thalak te awa mu a ma se chu pa chuan engma soifia pe mel po apulawa chu ba ka tlangwala chuan eng summa pe theidin mun ading a hriat do wangin a office atang chuan alo hnot chua kani chutia ama chawa om nu chuan a hun kal to a chui kira officer pakhatin aron tlo lai le mi pakhatin an chung te asun lai thala tura ati thin tu azo lai thre chuaka ma se chutia ti tu chu tunge ani ti asoi chua theilo ba ka tuin nge ti tir ti chu ama po in a shelovani tangwala po damdo ina kalin sorry chu ji hian thi dan te awazot chianga sorry chuan chu meichia chu an damdo ina ron hruai ani thule adin mun thalo viau ma se apa ngai viau thu te annuwa athat lo thu da wanga athi mei tak dan te chu alo shila ti chuan in lama ho le in ji hian bula chuan a khes chu a boy thak chho tak viau thu le athil chui chian na lama athi ni arin thu te awashila ti chuan damdoi in lama an pani chuan vakal le in doctor du chuan tlangwala ama chawa in bemol mol chu wa mu a ti chuan hanin be khato in tlangwala chuan damdoi in chu a en fia chun zom le ta a ti chuan tharau pakhat go du churon lang ve le in khovela kum tam tak chung a cham to thu le damdoi in chanchin tam jok a hril thei thu le a pui phot chuan engkim hril a in tiama a du ber po a fanu a top na na mu le ani alan dan chuan afanu nen ani kara chuan khizau tak a oma afanu po chuan a hole to ani ome ti chuan tlangwala chuan pui in tiamin ji hian nen chuan chanchin kim chang hria tumin an thok le ta a ma se an rin anga ol sam alo ni ho lo mai godu chuan a thian pahluin afanu chanchin chu a hria tarin thu alo shila maktak main a thian pahlui chu gorin su alo ni ti chuan tlangwala chuan in hmu na hun te siamin maktak main ji hian in chu pa an hmu chuan aril ru ana in a trap tamaya tlangwal chuan a chan te azot ma se a om dan chu ji hian chuan a soifia thiam bok si lova ti chuan tlangwala chuan a ma thian pa ne na anin hria to thule a fanu bula a pa in a hmangai zia hril adu mai thu te an soya ma se afanu chu USA a om to thule presentation petura kar to pa siola alokal le tur thu ashil tlangwala chuan wazong chuakin awa beta a ma se scientist lo ni in apa tharawin chu tiang ti turin ati ti vel chu awoi zong alo ni hau lo mai ma se maktak main athu soina tur an light da chu chia in a presentation pek don lai chuan aron tlatamaya ma se apa chuan lo nam son sakin afanu po chuan apa chu abula a om nge ani ti a thiam veda a ti chuan apa thana an pathum chuan vakalin tlangwala chuan apa ina athu soidu te chu a soi sakta a afanu po chuan apa chu anunna akal bo wang chuan ngai damin apa tharau po muang takin a chol theita ani
ti chuan tlangwala po in nurse kim a chen na in chu vazong chuakin a ina po chuan a u nau nu Thlaraute alo nga ka nurse chu an mirin hlel ber ani bok nen anin chunga chuan an han luta ma se a u nau nu mi jang chu alo thi der to mai a thi dan tak lo hre chuak thei to lo ma se a u nau pa tha ani chu an ring thei lo burani tlangwala chuan private investigator in a thalak la khom ho te kha ruma chuan mu in alandan chuan nurse kim chu thil sual ti tu berni in alang tatlat maya le lama tlangwala chuan thil thlen dan chu makati in tual that tu chu ni se chung thalak te chu chuti akal san mai ring lova chuti lai tak chuan ji hian taksa chu rondang lamin a thilawani ti le nikoshelovin ama in ngeya apa ven himna hnuai awmani ti a hriat theita a tlema apa ngai le nu chuan kim hian ronlang vele in tlangwala chu police nen avari pota alandan chuan kim hian chuan doctor du chu anau pan lai tangin alo hretu a doctor du chu apu in asoi sana sa thin hle a ma se kim hian chu doctor du enkol tu alo ni thina ani chuan police ko apu chu vowin ama awang chuan apu in asoi sakna laka tangin alo him sham thin zok alo ni tlangwala po jela da ni in reilo te a chua zalen le ngala ni a achan ber po athadani ti finfiana a omlo baka chunu chu kar khat liam ta a alo thi dei to wangani police ho chuan anu su tu bike chu an hriat chhuah to thule nurse kim chu zalen taka ala om thuan shil boka police station an chhuah san don chuan ji hian chuan apa ne na an thalak mu in thil a hriat chhuah le pha ta a police officer ni in apa nen chuan department khata an thok dun thin ani ti chuan ji hian ni pa chu wa mule in afanu a mu thei thu chu a hril chuang lova ji hian le anu thalak dun na chu mu in afanu chu a thian tha takani thule a thi na thudik tak hailana du thu chu avashil saka ti chuan mi jang bok kha wa mule in ani chuan a unau pa chu mi tha takani thule ama chuan drugs a khoi thin thu te ba ka chu wanga a unau pa ina drugs te po chu ru ani thu te le ama awanga chu tiang thil dik lo ti chu nima se misual ani lo thu soya ti chuan mi jang chuan in nuam le nal taka hruain chulai hmun chu a unau pa bi rukna ani arin thu an hril boka a soidan chuan chu in chu kim hian in ani thu le hlo tlem te nein hnathok thin ma se thil tlem zong a hriat thu te a unau pa nen chuan sanga an mandun thin thu te a soya tlangwala chuan a chunga cheng an omem ti enin doctor du chuan camera atangin alo en reng thunga chung a thil hriat te chu ji hian pa bula wasoin kim hian chu hnucham in a salian ani thu le chulai in nei tu dik tak chu doctor du pu ani ti an thre chuak ta a tlangwala chu detective ho chuan an nu chuin atel ve turin an lo soma ma se an thil soi tuilai chuan a thian pa taxi company ami ina anu achan ti hria in chumi po chu doctor du enkol na hnuai thi tho hi alo ni a doctor du po chu an voina chuan lo tel ve in an thi na chu ator pui viau angin alanga ma se ji hian chuan atra pa anui lai alo phufu a tlangwala pon a chhuale nu chuan pona an mi vui mek tharau chu awa mu a a thian nu chu chuak tur ati in tlangwalan athu hriat ngai lo tur an soita ka chuan athu soi chu a oi sak le ta a chuti lai mek chuan police detective ho chuan go banga chu a office a thi hian an wa mu a ti chuan go banga thalak kol ho chu enin bike thalak an muta a chu thalaka chuan emblem lo omin chu emblem chu dinner school azir chuak ho an pek thin ani a alandan chuan thil sual ti tu chu midang dai ang ta chuti lai mek chuan kim hian chu doctor du nen loin mu in ani chuan an thil ti lai an chol san atul thule man chua mai an tan a lo om thu alo suya alandan chuan kim hian chuan doctor du apu chu atupa ati du da na sat ema wangin athata lo ni ti chuan an pani chuan cheng dunin doctor du chuan apu ro zong zong a khom saka doctor du po om mai atum ta lo tlangwala tin avakalin api bonza chu damdoi avaken saka damdoi in aron kalawa wanga damdoi pe angin ain soya tlangwala in tur la tura thohlan chuan doctor du chu kalkwalin ji hian chuan alo zui zela a om dan chu tlangwala shilin ani chuan avaman chuak wata ma se engma soilovin thatakin anin thla ta zogani kim jong apartment a chuan kal in tlangwala chuan lekha pakhat awa mu chuaka thil om dan che chiang tur chuan thil ziak tu chu a hriat chua ngei angai ani kim hian nen chuan in hmule in ji hian chuan thil hriat chu anei le ta a tlangwala po damnoi in lama kalin chu lekha ziak tu chu wazon chu atum ta kutziak sang nen en milin atopa chuan kim hian kutziak nen ainang hle ani ti an hre chuak ta a
sorry chuan chansin te an zo chianga ma se tlang walan thil an zo ve chuan sorry chuan eng vak lo shil thadu lovin an damdo in files te alo en tira wanga buaina to a hlaw ani ber mai reilote hnuah chuan police ho po damdo in ron thlengin an thil chui zuin a troi om thaturin thoktu te chu an ron ngen ta a